Kan hriat angin Indian Air Force hnena Lengpui ram hralh a nih danah tlan pah a chhiar theih khawp a langsar. Nasa taka dan bawhchhiatna a thleng a, ram lak emaw hralh a nih tur thu sorkarin dan ang taka hriattirna preliminary notification an tih a tihchhuah atanga ni 70 chhung lekin ram neitu dik tak pawh ni lo buaipuitute kutah cheng vai bel chhia 88% zet pek chhuah vek hman a ni a, ram lak kalpui dan acquisition process chak ber record a ni hialin a rinawm a ni. Lengpui ram neitu mi pariat te hmingin ram leina man, compensation, award hi siam a nih laiin heng ram pariat te leikhawmtu nia sawi Pu Rohmingliana hnenah Aizawl DC Office chuan July ni 25, 2025 leh August ni 26, 2025 te khan a belkhawmin cheng vaibel chhe 70 zet mai a pe chhuak a, a bak zawng cheng vaibel chhe 17 leh nuai 90 zet chu rem neitu ni ve lo, a buaipuitu nia sawi Pu Henry Lalremsanga Hlawnmual hnenah July ni 25, 2025 khan pek vek a ni a. Award compensation siamna hming tumtu ram neitu dik tak mi pariat te chuan cheng khat mah an chang ve lo thung a ni. Kan Chief Minister Pu Lalduma kaihruai zpm sorkar hian hmasa berah an sorkar hnu khan Indian Air Force hnena Lengpui Airport hralh a tum nghal a, sorkar hmalak dan Assembly House a sawi chhuah a nih tum. February ni 21, 2025 khan tuna Air Force hnena ram hralh tak chungchang hi Chief Minister chuan a sawi chhuak a. File mu tawh sa reng chu tih tawp keep in abeyance a ni tiin ropui hmel takin a sawi a. Hun rei lo te a ruka file chu ko kal leh thutin hmanhmawh thei ang ber leh dan tam tak kal kan leh pal zut chungin hma an lo la char char zawk tih a lo lang ta a ni. Assembly House-ah hmalakna tih tawp a nih thu a puan atanga thla thum pawh a rang hma. May ni 15, 2025 ah Lengpui ram Indian Air Force hnena hralh tura dan ang taka la hmalakna hmasa ber preliminary notification kan tih chu Mizoram sorkar chuan a ti chhuak ta mai a. Aizawl DC office chu ram lak hralh tur enfiah hna preliminary survey thawk nghal tur leh ni 15 chhunga land record te ching fel vek turin he notification hmang hian Mizoram sorkar chuan hriat tirna ah hian a thil tel a. Hmanhmawh taka thil kalpui a nih avangin RFCTLARR Act 2013 hnuaia ram lak a nih dawn a tih hmasak ngei ngei ngai Social Impact Assessment vantlang nun a nghawng dawn em, mipuia harsatna a siam dawn em tih pawh chu kalkan, exempt, a ni a. SIA kalkan phalna hi Land Revenue Minister Pu B Lalchhanzoa chuan hemi ni vek ni 15 May 2025 ah tho khan a pawmpui approve chuk chuk a ni. SIA kalkan phalna Revenue Minister in a pawmpui ni vek a, preliminary notification tih chhuah nghal rum rum a nih bakah hian preliminary notification hi danin a phut anga puan zat a ni lova, ram neitu Lengpui khawtlang hruaitute hriat tir an ni lova, Chanchinbuah chhuah a ni lo va, copy tu ah khanin official gazette a tihchhuah tur ang chauh pek a ni bawk a ni. Tin, sawisel duh neite tana ni 60 chhung hun hawn thin pawh ni 15 lekah pawh tawi a ni a. A ruk thei ang ber leh a rang thei ang berin dan tam tak kalkan leh pal zut chungin zpm sorkar hian Indian Air Force kuta Lengpui ram hralh a nih theihna tur hian hma a la a ni. Cheng vai bel chhe 88 vel zet hu ram hral buaipui hna hi ni 70 chhung vel lekin a bul atanga tawp thlengin an zo fel vek hman a ni. Zpm sorkarin midang ai tha bik, dik bik leh fel bik tura mipui hma nasa taka an inzawrh hnuah Mizorama ram lei, scam, scandal lian ber a lo thleng ta mai hi zahthlak kan dinpawih kan ti a. Hmanhmawh tak leh hnawh sarum taka hmalak a nih dan en hian sorkar thuneitu sang atanga nawr nana hle tih a chiang a. CM leh sorkar thuneitute hi thuk takin an inrawlh ngei niin a lang a ni. Assam Rifle biakinn hmun pawh party office atana it ngawih ngawihtute hi party office leina sumtua kawnga an thahnem ngaih si zia mipuiin kan hre vek a. Air Force ram tur leinaah hian dik lo taka hlawkna teltu Man tang eitu zawng zawng te chhui chhuak vek a, dan anga hremna lek tawh a nih ngeina turin CBI. chhui tir hi mnf party chuan kan phut tlat a ni. Hetianga thuneitu sangte nawrna avanga a ruk a ral a hmanhmawh tak leh dan tam tak bawhchhe chunga zpm sorkarin Lengpui ram a hralh dan hi Pu HC Vanlalruata, Senior Journalist in a chhui chianna chu Thawhtanni zingah chanchinbua Vanglaini-ah a rawn chhuak ta a. He mini vek tukthuan ei khamah Chief Minister Adviser Pu TBC Lalvenchhunga chuan zpm Party Office-ah sawifiah nghal tumin Sorkar in a hriatpui lova, DC level-ah engkim chin fel a ni. Mnf Party hi Air Force te hnena ram hralhtu chu an ni tiin thudik lo hmanga mipui rilru hruai kawi a tum zui ta a nih kha. Hmanhmawh taka ram hralh a nih theihna tura Social Impact Assessment kan tih kal kan phalna exemption dilna pawmpui approve tu chu kan Revenue Minister Pu Bilal Chhanzoa a ni a. Preliminary Notification May ni 15, 2025 khan tihchhuah a ni a. Lengpui ramhral hi zpm sorkarin a hriatpui mai a ni lova, Minister approval ngei a hralh tura hmanhmawh taka hmalak a ni. Sorkar ram lakna dan hnuaiah ram leitu chu sorkar a nih zel avangin Lengpui ramhraltu pawh hi zpm sorkar ngei a ni a. Chief Minister Adviser hian mipui hmaah hre reng chungin thu dik tawk lo a sawi lui a ni. Hetiang thu dik tawk lo hmanga mipui rilru hruai sual ching Adviser to Chief Minister kan nei hi a van dawi thlak a, tun hnuah chuan sim tawh se kan duh tak meuh a ni. Mnf sorkar huna engkim tih fel vek tawh anga Pu TBC Lalvenchunga'n a sawi pawh thu dik tawk lo a ni a. Mnf sorkar hma tang tawhin Indian Air Force te hian Mizoramah ram lak tur an dap tan tawh a. Central sorkar leh state sorkar indawr tawnnaah ram lak tur an dap kual lo rin lo rem tih sak in principle approval lo pek hi kalphung pangngai a ni a. Dan hnuai ram lak hralh tura hmalak bul tanna tak tak chu preliminary notification chhuah atangin a intan chauh a ni. Chu chu May ni 15, 2025, Zpm sorkarin a chut a ti chhuak a, ram lakna dan ding lai nasa taka bawhchhe chung leh Mizoramin inhung bikna dan kan neih te phei chu enkan vekin a chak thei ang bera bawhzuiin rang takin zpm sorkar hian a hralh fel ta a ni. Zpm sorkar ding tir Cabinet meeting hmasa bera Lengpui Airport hralh turin thutlukna an siam nghal a, mipui dodalna avangin an hralh thei ta rih lo. a ni tih kan hre awm e. Tuna Lengpui ram tho hmanhmawh tak leh hnawh sarum taka danin a phut ang pawha puang zar miah lova a ruk an buaipui leh ta chuk chuk hian Zoram hmangaih thinlung aia sum ringawt an buaipui zawk zia a ti fiah a. Zpm sorkar hmalak chhoh zel dan en hian an kutah Zoram hi a him ta lo tak zet a. FCAA 2023 Hman ve an duh ngawih ngawih chhan pawh an thil tih atangin a chiang chho ta zel a ni. Lengpui ram hralh acquisition chungchangah hian zpm sorkar hotuten mi dang puhmawh tur dap a, sorkar hmasa lama mite tih dik loah puh an tum a nih chuan mnf chuan engtik lai pawhin lepse kan inhuam a, CBI kuta general consent pe anga an insawi ang ngeiin CBI chhawr Chhuitir hi an ngam ngei turah kan ngai a, an chhuitir lo nih chuan man tang eitute zingah an tel ngei a ni tihna ah mipui chuan kan ngai dawn a ni. Kha kha a tlangpui chu a ni a, kan hriat angin Lengpui ram ah khuanin Airport a awm a, Lengpui Airport. Chu airport a chu sorkarin Indian Air Force hnena hralh turin nasa takin hma a la a, mipui atangin dodalna nasa tak a awm bawk a. Chutih lai chuanin tuna an ram hralh a hi chu airport Hung chhung ni lo, airport pawn lam, airport ram pawn lam a ni a, chuvang chuan Indian Air Force Station atana an ti a ni. Chulai chu mi tam takin kan ngaihpawlh thei a, chutih lai chuanin Air Force te awmna tur hnai taka Air Force te hnena airport hralh leh tumna lo awm leh mipuina thu dik tawk lo, mi tam takina sum leh pai chingchi vet tak awm nia ngaihdan kan nei a te pawh hi Zoram mipuiten a chin chhuak a, kan hriat theihna leh thu dik tak kan hriat theihna turin CBI inchhui se tiin mnf party chuan Ngaihdan leh duhdan press mite kal tlangin kan han puang a ni. Chutia enge dah khan lan lo ta se enge nawr ring in sawi in duh tawk lo nge hma lak chhunzawm in mai dan ring lo ta se. He thil la hi dik tawk lo nia kan hriat avangin a tul ang zelin hma kan lang a, kawng hrang hrangin kan lo hriat danin tlangkam atangin PIL theh luh tum te pawh an awm bawk a, chutiang chuanin khang ang zawng zawng kha theih tawp chhuahin mnf party chuan Zoram mipuiten thudik kan hriat theihna turin hmalak chhunzawm zel kan tum dawn a ni. TBC ah khan sumdar hmasa tih fel vek tawh tih ang khan a fuh cheu a, a ni leh chumi chu tuna in sawrkar lai khan a principal ang khan inrem ta tawh niin a hriat a, chumi chu chumi avanga I sawrkar hmasa tih fel tawh tia ngam a pu ngam cheu nge a principal in in sawrkar lai khan min lo phal tawh hle lo. Compensate land acquisition hi dan hrang hrang a awm a, chutah chuanin kan dan hman laiah hianin RFCT LARR Act 2013 hman ni se an ti a. Kan sawrkarah khanin ram an mamawh thu an rawn thlen a, Revenue Secretary-ah chuanin Revenue Secretary te chuanin chutiang ang ram chu a awm em tih kha lo enfiah a tul anga hma lo la turin DC hnenah a endorse ta a. Chutiang ang chuanin Central sawrkar leh State sawrkar indawr tawnna ram lo dap rawh u tiin Chumi a awm theih atang chuanin DC hnenah a va hriat tir a, DC lam chuanin Central Ministry of Defence a kha a hriat tir ve leh a, chuan indawr tawnna ram lak tur lo dap kual remtih sakna a thuphunga remtihna a nih chu chutiang chu an pe thin a ni. Chu chu kalphung pangngai leh tihdan phung pangngai kha a ni. Chumi ang chuan RFCTLRR Act kha hman ni se an ti zui a ni. Chung ang zawng zawng chu hman ni se an tih zuia chu sorkar thar vek a ni ta a. Ram lak intanna tak tak chu ram lak kan tum e tia preliminary notification May ni 15, 2025 tih chhuah kha ram lak tak tak bul tanna chu a ni. FCAA ka lo a tawp lo ta se enge kan do dan thei ni. Ni e chu chu aw nasa takin aw a pui dawn a heng ang zawng zawng kha thil tam tak a hmu a SIA Social Impact Assessment kha pal tlang ngei a ngai a Direct purchase in hmanhmawh takin an rawn ti a, competent authority remtihna kha an la a, chutah chuan FCAA kha kha lo adopt ta lo ila chu environmental clearance te, forest clearance te khang zawng zawng kha ngai thei tur a nih vangin khang atana lo inhma khaw suihna vek kha nge ni tih kha ngaihtuah zui tham tak a awm a ni. Nasa takin an kan a phet dawn tih a ni thei. Ni e, chu chu a dik chiah mai a. Kan engloah khan FCA ah khanin defence thila mamawhna a awm chuan an ti ta a, chu chu a hma zawng khanin kha nena inkaihhnawih lo tih hi tuman kan sawi thei lo. Keini pawn lam mi chuanin chutiang ang chu ruahmanna lo awm lawk sa kan han tih pre-plan te pawh kha a ni lo ang tih kha a sawi theih ta miah lo a ni. A ni le, kan sawrkar hi ti ta mai la, hralh hi kan sawi kan sawi ta mai a, kan chhunram eng emaw te te hi. Lehlamah kan hotupa ber ni se a batchmate te thu lamah Thil ti thei tak tak an awm ni awm hian a lang bawk se, kan ram hian sum hi kan zawh hai chhuak ta vak lo nge nia nga, keimahni inthun nan kan ei sak that hi kan tum ta zel mai ni ang. Nie, kha kha a har khawp mai a, a tirin Cabinet meeting hmasa ber, Council of Minister meeting hmasa berah khanin Cabinet memo kan tih thin a hi awm lovin Lengpui Airport leh ZMC hralhna tur kha an rel tih kan hre vek awm e. A tlangpuiin Cabinet memo hi a kum a kum buaipui ngai a ni a, Law Department ah te vet a ngai a, Finance Concurrence te tih a ngai a, tin sawrkar hnathawk tam tak senghawi a ngaih dawn avangin DPNAR lamah te an ngaihdan te an ruahmanna te lak kha a ngai a, chutiang zelin Finance Concurrence khang zawng zawng kha ngai a tam em em a ni. Chumi chhungah chuan ZMC ah pawh sawrkar hnathawk senghawi ngai tam tak an awm a ni. Kha bak khan law law ah vet a ni lova tikhan an enge ni AOB NGO meeting a AOB put luh ang mai khan ruahman lawkna pawh awm lo khanin an ti a, kha kha sorkar kalhmang a ni lova. Tin, sum leh pai chungchanga hralh tur hi ni e, an buaipui khawp mai tih kan hmu a, hralh tur chi hrang hrang sorkar hmasa ten a theih tawp chhuah kan ram leh hnam tana infrastructure an lo ti a te hralh tur zawng hian kan phe ruai a ni. Khulaia ka batchmate a tih kha a batchmate chu a ni mai thei a, amaherawhchu an service kha a hran daih a ni a, an tla tlum lo a niang, an lo haw hian press conference an zin Delhi zin haw hian press conference an ko ngai ta miah lo a, phur taka an ko thin a kha tunah chuan an ko ngai ta lo a, chuvang chuan an Delhi ah an trip khai khu an khai fuh lo a nia nge tih mai lo chuan tih ngaihna a awm lo, Delhi lam trip print tur an nei lo a nih hmel e, a beidawn thlak khawp mai. Tuna ram Kulai Lengpui rama mimal ram lak tak chungchang thuah hian ka point pakhat tura chu Pu TB Silaven chhunga khanin sorkar hriat lovin DC level ah an ti fel vek a ni a tih kha a thei loh dan ka sawi duh a. A dawt leh ah chuanin Ih, eng nge ni? A hma miten eng emaw hma an lo lak a hnuah an tifeltuin an lawm tawh hnuah a hma mite emaw a puh tum tlatna lai hi a dik lo ni tih kha kan sawi bawk dawn a ni. Chumi hma chuan hei defence lampang mi reng rengin a ram an mamawh chungchang thua ram an neih ve hi thil thiang lo ni chuang lo va. Government of India hnuaiah security thilah hmun hran hranah ram an mamawh thei a. Assam Rifle ho pawh Aizawl atanga sawn chuan i dawnin Zokhawsanga hmun tur saw Mizoram sorkarin ram a kuair sak a ti hian an awm a ni. Lengpui Airport kawngah tawngkam lawkah khuan BASF pawh an awm a, Durtlangah pawh khian an awm a ni. Hetiang ho awmna hmun tur hi ram lak dan chi hran hran awm thei a, direct purchase, mimal hnena mi an nei mai kha awm thei a. A dawt lehah chuanin sorkarin land lease a khawimaw lai mimal ram ni lo a pek awm thei a. A dawt lehah chuanin Land Acquisition Act hmanga mimal ram awmsa kha an duh anih chuan kha kha lak theihna a awm bawk a ni. Chuvang chuan a inti zawng pawha sipain ram an nih hrim hrim hi chu thil sual a ni lo tih kha a tul ve a ni tih kan sawi hmasa phawt duh chu a ni. A dawt lehah chuanin Revenue lam mi ka ni lova, amaherawhchu sorkarin ram a mamawh Land Acquisition an tihnaah hian a mamawhtute zingah ka lo tel ve tawh thin avangin a kalkawng ka hriat dan han sawi kan duh a ni. Chulaia chu. Sorkar hriat lovin DC level an ti fel vek tih lai kha ka sawi fiah tumna a nih chu. Land acquisition tih dawn reng reng hianin DC hi a mawhphurtu thu neitu a ngaih a ni a. Deputy Commissioner kan ti a, amaherawhchu chu tiang chungchang a thuah chuan District Collector tiin an ti thin a. District Collector a niin hmang hian helai chungchang chhuah hi chu tih thin a ni. Tichuan ruahmanna a lo awm dawn khan notification chhuah phawt a ngai a ni chunah pawh kan hotupa in a sawi tawh a, preliminary notification. Khami chhuah tur khan DC in ama thuin a chhuah thei lova, a chhuah ngai lo bawk. Sorkar kan ti a, Secretariat lamah Revenue Department ah thleng chho va, Revenue Secretary in Minister approval laiin he notification hi a chhuah phawt a. Notification a chhuah hnuah khan DC hnenah khatianga hma la tura thuneihna a pe a, District Collector khanin Surveyor te tir in an survey a, An ram mamawh laia kha tu tu nge ram neitu, tu tu nge an engtia zau nge an nih engkim an tifel vek ta a. Khatianga an tifel vek hnuah khan ih nichin a kan sawi ang khan mipui objection awm em, enge nih nge an tih hnuah khan assessment kan tih ang kha an siam leh ta a. Mimal ram zau dan zawnga zir khan an teh vek a. Tichuan a rate te pawh tuk a ngai ta a. A rate an tuk dawn hianin tih dan phung awm vek kha chu kan sawi dawn chuan a rei lutuk mai thei a. DC lampang hriat chi a ni tikhan a rate an tuk ta. Khatianga mimal tin ram neitu tena an hmuh tur an tih vek hnuah khan draft award a siam ta a ni. Draft chauh District Collector a siam thei. Draft award a siam a, draft award a siam kha sorkarah Revenue Secretariat ah a thawn leh ta a. Tichuan Revenue Secretariat an examine a, khami hnuah khan Minister hnen atangin pawmpuina an leh ta a ni. Minister in a pawmpui hnuah chauh khan DC hnen a let leh thin. Tin, tiang thil tam tham a ni emaw, non Mizo nena kal tur emaw, tam tham a nih phei chuan Chief Minister approval hi a ngai nghe nghe a. Chuvang chuan tun tum hi a tam hle a, a neitu ture te hi non Mizo an nih avangin Chief Minister hi chu a thleng ngei ang. Hei thil tul a ni. Revenue lampanga mite pawhin an sawi dan chuan a lian tham lem lovah chuan Revenue Minister in a pawm mai pawh a tawk thei a. Amir thil lian tham leh engemaw chuan CM approval hi kan la thin a ni an ti a ni. Chuvang chuan tun tumah pawh hian sorkar hian lo a tih hian ni lo a ni tih kha a chiang vang a. Tichuan Minister te CM emaw Minister emaw pawmpuina a nih tawh hnuah Revenue Secretariat atangin District Collector hnenah khan pawmpui a ni ta tih kha an thawn let leh ta a. An thawn let leh hnuah District Collector khan Final Award a siam ta a ni. Ama mi kha draft a nia, sorkar a pawm hnuah khan final award a siam ta a, tichuan a pawmpuina tak tak chhuahtu chu District Collector a ni. Chutiang an tihfel hnuah chauh chuan pawisa kha sem thei a ni. Chulai te chu kan sawifiah duh chu a ni a, DC level a tih vek a nih theih loh dan a kha. Tun chungah hian chuan final award kha July ni 24 ah a chhuak a, a tuk ni 25 pawisa sem nghal a ni. A inkar thu a kha notification nen a tlem em em tih kan puiin a sawi tawh kha. Chu chu ka point pakhat chu a ni. A dawt leh chuanin ih ih a hmasa miten an lo ti tawh tih a puhmawhna social media pawh chhuak nasa hle a. Procedure pangaiin fel takin kal sela. Tun chu ami hi a dik lohna lai bera chu a ram neitu, a hming neitu ni lovin a lak tak mai si leh a lei chhawngtu pawh ni lovin a lak tak vak mai lai te rinhlelhna mipui rilru a awm nasa ta ber zawk a chu niin a lang a ni. Pakhat thil pakhat chu kan lo ber zawk ang a, nangmahni zawk in lo en atan Session 40 ah hianin SIA khami Social Impact Assessment exam theihna emergency thilah maw Khami kha awm ta a ni. Chuan Social Impact Assessment chu Section 6 ah a lang ta a. Tichuanin hei hi exempt ni mahsela hemi Section 11 a a tih tur ho tarlana hi Preliminary Notification a chhuak anga, chu chu Official Gazette ah a chhuak anga, Daily Newspaper pahnih ah a chhuak anga, Panchayat khami VC level ah te pawh vantlang inkhawm buatsaih a ni anga, website ah upload a ni anga tih zawng zawng hei Section 11 hian tlar that tul a ni tih tur hi. Heng zawng zawng hi kha exemption khan a exempt tel lo. He laia Social Impact Assessment exemption an lak ah khan heng zawng zawng hi a huam tel lo a tih vek ngai a ni. Heng zawng zawng hi a langsar a ni, a dang pawh tam a, mahse a langsar bik ah Section 11 pakhat mah zawm loh lai hi duh leh remchanga website atang pawn a awm vek a, he danah hi Right to Fair Compensation Act kha in en vek thei a, chu chu lo en ve deuh tih kha kan ber zawk a ni. Le a lo awm khawp mai a, nia mnf party chuan hmanhmawh taka Lengpui Land Scam lo awm ta hi CBI chhui tir kan han duh a ni a. Kan hriat ang khanin Draft Award ni 24 July 2025 a chhuak a. A tuk ni 25 pawisa an pek fak mai ni Ngalana zan khat chiah hnuah khanin an tihchhuah tukah khan an pe nghal vek a ni a, chutiang ang taka hmanhmawh thlak a ni chu mipui ngaih pawh a tha lo reng a ni. Chuvang chuan heng zawng zawngah in inham hnawih emaw man tang ei an lo awm a nih pawn CBI in chhui se tih hi kan ngaihtuahna a awm a, kan ngaihdan a ni a. Chu chu he kan sorkarin CBI te general consent kan pe an tih ang ngei khanin an chhui ngam turah kan ngai a, an chhui ngam lo ni chuan anmahni in hlawkna an tel a ni tih mipuiin kan hmu dawn a ni tih kha kan han sawi duat chuvang chuanin he thil issue lian tak scam lian tak a hi CBI in huaisen takin chhui turin mnf party chuan kan ngenin kan duh tak meuh a ni e.